ole voina chuanin ka channel min ngai hlut sak tu main i proportion chodan niron zota i karon chan sakanga karon chan sakna tanghian midang pon hlokpuina in lo char nge ka be sei yaka in thiamna in lo nei zel hi ka du sak cheu ani chuan he channel hi khonga yi min lo subscribe saka min lo share sak le like sak le comment thlenga min lo pek sak to khanin ka ngen chewa mizo thalai te atam theyang per competitive exam hi beila UPSC thlengin Mizoram me pialama UPSC lam thleng beila mizo thalai tam to khi IAS ate IPS ate hanin ziak ling ri mela chu chuan ramle nam kan lo hum hal thei don na lo ni rengani ti kha kan shan nun atha ka ti a ramle nam hum hal kan ti hianin atha poi tho zonga hum hal he ni ringot lawa ho tu lampang sarkarna chel kan chel san phot chuanin heram thupe tu chu ho tu lian tho tho an ni chuwang chuan ho tu lian kan ni a kan ramle nam hi hum hal he kan batani ti kha sha turani le ilo chok chanang ule tuna A is to B hi tang kan la thanga 7 into 5 more E is to ni chuan hnoi lama om tur ti na mo 7 by 5 ania B le C hi 9 by 11 tironi em B le B hi pahnia hian en ula B le B hi ain ang ta tironi em A by B le B A is to B le B is to C hi ain ang lo chona cho chwa theilo ani ain anga siam tur chuan B in anga tang hian A ahmasa zawk hi B in anga tang hianin kan han sem masanga chuan B hi kan ti ve don huna B a common atang hian kan puntir ve leng mo ka ika cho tang hianin lo en don ya A by B is equal to 7 to 5 B hi common awangin B ami 9 hi kan mang 9 is to 9 kan tianga 63 by 45 tironi em chuan tu na B hi A ni nei nang turin kan sem vele don B by C equal to 9 by 11 kan lo tianga A ni nei nang tur kan sem chuan don chuan B a common hi kan lo ve thung na tinge B mi 5 kan man don kan ti chuan hemi equation hi kan enga pani A is to B le B is to C a common kan puntir ve don ni chumo into B ve thung hi chu 5 in kan ti ve thung ang A is to B a ka chuan heta B an nung zokin kan han puntira to na ve thung chuan B by C hi B is to C hi 5 in mo heta mi 5 yang kan ti ve le thung do ni chu 45 by 55 ania A is to B equal to 63 is to 45 ania B is to C equal to 45 is to 55 ania find A is to C ati wangin A chu apanian kan ena pei chau hi om tro ni M63 chau oma chuan B hi chu zong ro ati lawa wangin A le C hi is to A is to C hi zong ro ati wang B hi chu kan la lawanga hei B chu hei hi ni le ta tro ni em chuan hei hi C lo ni ta ni A B C anya nga C na kha kan la lenga chuan answer a chuan A is to C equal to 63 into hei hi answer lo ni le ta ni chuan ni hei hi a chaw te thei chuan in chok te nga a chaw te thei lo chuan ti hian in da to pang ti khanin sha thiam em